In zavaiin kan Lalpa Isua hmingin chibai vek ule. Tuna ka thupui rawn thlan hi Covid 19 hri leng mek karah enge kan tih ve ang tih a ni dawn a, sawi tur tam tak a awm dawn a, heng karah hian tawi tein tun tumah chuan han tarlan kan tum dawn a ni. Pathian thu hmun thum atangin kan chhiar anga a hmasa berah chuan Marka bung 14 chang riat A tih theih tawk a ti ni. Ka taksa hi phum turin a lo hnawih lawk a nih hi. Tina pahnihnaah chuan Galatia bungruk chang hnih thu hi, In rit phurhte chu in chhawk tawn rawh u, chuti chuan Krista dan thu chu in zawm a ni ang. A pathumna atanah chuan Jakoba Bungli chang 17 thu hi, Chuti chuan tu pawh thil tha tih tur hria ti si lo chu a tan sual a ni, a lo ti a ni. Lalpana thu kan chhiar tak te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Awle, kan beisei loh leh kan lo ngaihtuah ngai loh khawvelah hripui a lo leng ta a. He Covid 19 avang hian kan beisei loh tak meuh meuhin khawvel economy hi a tla chhe nasa em em mai a ni. Tichuanin kan ram ngei, he kan state ngei pawh hi a tuarna ber kan nih ka ring a. A chhan chu Central atanga sum lo kal chho chu kan intun nunna a ni miau si ni. Chuvang chuan kan sorkar pawhin a tih theih tawk chu a han ti ve mawp mawp bawk a. Damlo inenkawlna lamah theih tawpin tan a la a, chutiang bawkin ration lama a rethei deuh te, Tanpui dan te a zawng niin ka hria a, heng bak hi chu tih thei pawh tam lo niin a lang a ni. Chutih rual chuan Pathian malsawm dawng kan tam khawp mai. Pathian zarah mahni in leh lo mahni chenna baka a chuang nei kan tam khawp bawk mai a ni. Chung mite zingah chuan thenkhat chu loan rul mek te, eng eng emaw harsatna nei bik te pawh chu kan awm ve thei bawk e. Amaherawh chu chutianga harsatna nei lem lo te hianin engtin nge, enge kan tih ve ang tih hi kan ngaihtuah tur thuk tak mai, pawimawh tak mai a awmin ka hria. Enge kan tih ve anga mi tan enge kan tih ve ang? Tui hal tan chuan tui a pawimawh ber a, rilṭam tan chuan chaw tak a pawimawh ber bawk a ni. Vawt ti tan chuan puan lum a pawimawh a, chutiang bawkin lum ti tan chuan amah ti vawt theitu a pawimawh a ni. Mi mamawh lo pui kan va pek hian awmzia a nei lo va, mi mamawh tak kan tihsak hi a hlu ber a ni. Chu chu Isua khan a hre chiang em em mai a, hmeichhe bulah khan engtin nge sawi kha a tih theih tawk a ti ni a ti ni Isua pawh khan. Chutiang chuan kan tih theih tawk he Covid 19 kan beisei lo leh kan ruahman lawk lo lo thlengah hian kan tih ve theuh a lo ngai ta a ni. Awle, hei kan news te kan han en chuan mi tam tak He Covid 19 hri leng vanga kan duty te indaih lo vangin kha lampanga talent nei te hlawh pawh beisei lo a an han in pe han hmuh te hian thinlung a va khawih tak em. Thihna ruam chu an zawh tawp mai ni. Chutih kara mi hausa zawk leh mi awm thei zawk tam tak te chuan Mi phurrit pawh chhawk ve kan tum lo te hi Pathian hma engtin nge kan insawi fel tak ang tih hi kan ngaihtuah tur pawimawh tak mai a lo ni ta a ni. Thenkhat chu Pathian malsawm dawngin mahni chenna bakah in luah tur kaw hrang hrang nei te pawh kan awm mai thei. Chutiang bawkin thenkhat chu Sorkar hnathawk income regular nei zar zar te pawh kan awm mai thei a ni. Chutiang chuanin income hrang hrang kan neih dan te pawh a inang lo vang a, a inchen lo vang a. Chung mi te chuanin ngaihsak tur kan nei a ni. Chu chu tute nge kan tih chuan kan inluah tute emaw a nih loh pawhin eng nge ni Guarantine chhungkua tih te, nitina inhlawhfa te kha kan hriat a hun ta a ni. Kan Pathian thu chuan rit phurh inchhawk tawn ula, Chutichuan Lal dan, Pathian dan hi in zawm a ni ang, a ti a ni. Chu chu pawimawh khawp mai. Pathian hnam thlan Israel te khan thil pek an lo pe nasa khawp mai. Mi rethei te, khang mi awm thei lo zawk te tan khan an lo luang liam nasa em em mai hi a lo ni a. Pathianin Kanaan rama a hruai luh tak hnu, Kanaan-ah in leh lo te an neih hnu khan, Pathianin an thawh chhuah mal a sawm atang khan sawma pakhat chu Lalpa hnenah an kir a, mi rethei tan an ti lo, Lalpain ka inah ei tur a awm theih nan a tih ang khan biakinah an kir phawt a ni. A dang pakua ah pawh khanin tihian thil pek an pe chhunzawm ta a. Hemi sawm zinga pakhat hi chu Lalpa pual a nia, an pek pawh a ni lo, kan pek pawh a ni lo, Pathian ta, Pathian chanvo, Lalpa share a nia kha kha kan pe kir a ni mai. A dang pakua atang hian thil pek chu pe tur kan ni ta a ni. Sawma pakhat leh thil hlan thil pek ah te hianin Pathian thil kan ruk thei avang khan Pathian chuanin heng hlan lo heng pe kir lo te hi thil ruk hmang case min lo awrh tir dawn tih pawh kha Malakia zikah khan kan hmu chiang khawp mai a ni. Awle, a dang pakua kha lo en ta ila. Khang an la neih pakua zing atang khan pathum vel thleng hian in leh lo an neih tak hnu khan mi rethei te tan khan an luang liam ta thin a ni. An thil pek hi a nasa em em mai a, ram tan te mi rethei tan te thil chi hrang hrangah a dang pathum kha an han sem darh a, an han luang liam leh mai chu maw? An ram khan hma sawn awk awk mai a ni. Anmahni pawh khan tlak chhiat phah reng reng lo a ni. Chuvang chuan Pathian tana thil pek hi kan inngaihtuah chin a ngai. Eng chen nge kan pek? Sawma pakhat tak ngial pawh a chanvo tak ngial pawh kan kir lo vem ni? A dang atanga pek tur kan ni a, pe tur kan ni a, chungte chu kan pe em tih te pawh hi ngun taka kan inenfiah a hun ta a ni. Kan fate Kan tu leh fate an that loh chhan tam tak pawh hi kan hausa lutuk pawh hi a ni maithei a ni. Chuvang chuan luan ral, luan liam hi malsawm dawnna a ni tlat mai ni tiin kan Pathian thu khan chiang tak maiin min hrilh ta a ni. Nitina inhlawh fate kha kan hriat a hun ta a ni. Kan Pathian thu chuan rit phurh inchhawk tawn ula, chuti chuan Lal dan, Pathian dan hi in zawm a ni ang, a ti a ni. Chu chu pawimawh khawp mai. Kan rawngbawltu Frederick-a pawh khanin theih tawkin a rawn tlang au pui tawh a ni. He thil hi a pawimawh khawp mai. An dinhmun eng nge tih kha kan hriat a ngai a. Aaa thenkhat chu sumdawng tluang te pawn niang, thenkhat chu aaa hlawh nei ve tho, sorkar zem zen ve tho aaa kam ding te pawh an niang. Amaherawh chu mi thenkhat kha han thlir chiang rawh le. Nitin an ei tur ngaihtuah ker ker an ni a, ei tur tui hnai sa tak ngial te pawh ei ngai lo te an ni sin. Chung in luah man te chu tun ang hunah hi chuan nasa taka kan ngaihtuah pui a, kan ngaihdam a maw, kan ngaihdam then a maw, aa an rit phurh kha kan chhawk hi a ngai a ni. Nichina kan sawi tak ang khan riltam hnena pawimawh ber chu chaw a ni, tuihal hnena pawimawh ber chu tui a ni. Puan mamawh vawt ti em em hnena pawimawh chu puan a ni. I inhnuai te, i inluah te mamawh ber kha enge ni ang tih hi i ngaihtuah thlen a ngai. Sorkar hnathawk, income regular tha tak nei te pawhin engemaw tal chu kan tih ve ngai a ni. Engemaw tal tih hi kan theih tawk te kan tih hi Pathianin mal a sawm thin a ni. Chutih laiin Kan sorkar hnathawk lian tam tak te leh kan politician te, kan minister te pawn eiruk tur an ngaihtuah tur a ni bik lo a ni. A thiang lo a ni. A thiang lo a ni. A hma pawhin a thiang chuang lo. Tunah phei hi chuanin a serious tak zet tawh a ni tih hi ka sawi tel duh a ni. Mi thih huama a inpek laiin eiruk tur i lo ngaihtuah chuan i chung thu kha a rit hle dawn a ni. Rorelna hmaa engkim phawrh lanin a la awm vek dawn a, tunah i dam chhungin phawrh loh turin i zep thiam pawh ni maithei, mahse nakinah chuan maw phawrh lan vekin a awm dawn tho a ni. A ti thei tawk a ti em? A rawngbawlna a ngai pawimawh em? Jakoba bungli chang 17 kan hmuh ang khan, chutichuan tu pawh thil tha tih tur hria ti si lo chu a tan. sual a ni a ti tlat mai ni. Sual kan tih hi va tih kher pawh hi a nih ber lohna chen a awm. Tih tur tha Pathianin min hriat tir ngawih ngawih, mi rethei tun maia kan tanpui tur te, mi harsa tun maia kan ngaihsak tur te, chung kan ngaihsak lohna ringawt pawh thil tha tih tur kan hriat reng kan tih si lo pawh kha sual a ni tiin chiang tak maiin kan Bible-in min hrilh a ni. Thil tha tih tur hre reng si ti duh miah lo kha sual a ni a ti tlat mai nih chu. Awle, rit phurh inchhawk tawn hi kan mamawh tak zet a ni. Aa hei kan front line a awm kan doctor te, kan nurse te theih tawkin laboratory lama thawktu te A, an che na khawp mai a, an fak awmin an chhuan awm khawpin ka hria. Chutiang bawkin nang pawhin duty tih tur i nei ve maw? Mi harsa lo inchhawm dawl a, a, enge ni mi mang ang te lo tanpui ve kha kan tih tur a ni a. Chung tiang chuan Lalpa hian a, mi tan malsawmna ni turin min ti ni. Isua kha en ta ila, Cross lerah khan. Thisen chhuakin hliam pui tuarin tui hal em emin a awm a ni. A au hla pawh kan en chuan ka tui a hal a ni a ti nih kha. Kha Isua kha tui tunah hian kan va pe thei miah lo, tui tak tak hi maw? Water pani kha kan pe thei lo. Amaherawh chu, mi harsa mang ang kan va puih chiah khan Isua tui hal mang ang kha kan chhawk a ni tih hi kan hriatthiam a ngai em em mai ni. Chu chu mitinin kan hriat a, he harsatna hi inpeizawn dial dial a, intanpui dial dial a, intawrhpui dial dial hun a lo thleng ta a ni tih hi Thlirtu zawng zawng te hnenah hian ka sawi duh a ni. Kan Pathian hla in enge min hrilh kha? Hmangaihna hrui vuanin tih hla kha tun hun atan hian sak mai ni lova nunpui hun te pawh niin ka hria. Hmangaihna hrui vuanin thinlung hmun khat puin Kristian kan lo insuihkhawm hi van lam tih dan a ni tih. A chang hnihnaah khan kan pa thut phah hmaah lungrualin kan inkhawm, kan tum, kan beisei a luang za, lawmin kan lo khat hlawm. A chang thumnaah lungngaihna kan inṭawm va ril tak em teh rawh u. Rit phurh inchhawk tawnin Chutin Lalpa dan kan lo zawm thlarau malsawm changin a ti bawk a ni. He hla hian thil ril tak mai a rawn phawrh chhuah tak chu Kristiante insuihkhawmna, tanrualna, tanhona, ritphurh inchhawk dial dialna hi a pawimawh em em mai a ni. Nitin a hnathawk kawl a ni chhuak chhiar a, A income regular pawh nei ve lo te hi an lainat awm em em mai a, an rilru hi a rum a ni tih pawh hi kan hriatpui a hun ta. Hetah hian hmangaihna rawngbawm hna chu kan thawk tlang theuh dawn lo mi tiin ka han sawm cheu a, Lalpan kan thusawi te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen.